Khanin an kohhrana an tangkaipui em em thin pakhat hi lo hnung tawlh hi awm a ni. Chu chu kohhran khanin an la thlahlel em em a mah kha chu chu hun te khan pe ve a nih chu maw. Bible chhiarna leh tawngtaina hun te rawn hmang a tiang khan tah chuanin a tawngtaina khan min khawih ta a ni. Bible chhiarna hun a rawn hmang a tawngtai a tikhan a tawngtaina chuanin a chiah chiah chuan ka sawi thei tawh chuang lo ang a tihian a rawn sawi ta a ni tawngtaina chuan. Lalpa kei chu misual mai ka ni a, engmah i lakah hian ka dil ve ngam lo che. Mahse Lalpa engtikah maw ka la thi anga ka thih hunah i hnena min chawlhtir chuan khawngaih takin min chawlhtir ve rawh, chu chauh chu ka dil che ti hian a tawngtai nih chu ka thinlung hi khawih tawp a, tachuanin ka menga lehkha ah khan ka paper ah khan ka ziak nghal ta a ni, ka rilru ah hla thu a rawn lang a, tachuan ka ngaihtuahna chuanin. Vanah khian tute nge maw awm dawn le tih hi ka rilru awm chu maw. Vanah khian tute nge awm dawn? Khawngaihna avanga chhandam mitling lo rual kan awm dawn ni tih hi keimah hian hei a fiah ka ti dawn nge ni? A rawn thleng ve a ni chutah chuan ka ziak nghal a, khi vanah khian kei ang tling lo rual Isua kiangah kan leng ang a, ka mitthla hian a hmu ni chu. Hei ka hnuk kha ulh tawp a hmunah khan. Khi vanah khian kei ang tling lo rual Isua kiangah kan leng a, a hlu zual dawn kei ang mitling lo tan hian min khawngaih avanga min chhandamna Kraws a thisen luang hi vanah khian a hlut hi van.